Catholic Channel thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka bu ka che u. Kan hriat theuh angin Catholic Kohhranin kuminah hian Jubilee ropui Ordinary Jubilee sanghnih 25 a hmang mek a. Chutih rualin keini Zoram Catholic te he kan Zoramah Catholic rinna a lo luh atanga kum zana Centenary hlim takin kan hmang mek a ni. He Jubilee kumah hian Thil pawimawh tak tak Kohhranah hian a thleng thin a. Thuthlunglui hun te kan en chuan Jubilee kumah chuan inngaihdamna hun ropui a ni a, tin kan rinawmna tih thar lehna te, inngaihdamna hun te a ni thin a ni. Chutiang bawk chuan Catholic Kohhranina Jubilee kan lawmah pawh hian heng rinawmna kum te, nun thar neih te, ngaihdamna te hi Kohhran chuan a dah pawimawh em em a. Chu Pathian zahngaihna He Jubilee kuma lo luang hliam kan hmuh chianna em em a chu zahngaihna kawngka pui kan tih Mercy Door hawn a awm hi a ni. Chu zahngaihna kawngka pui chu keini Aizawl Diocese ah ngei pawh February ni khat kum 2025 khan Centenary lawmna hawn rualin kan Bishop duh tak Most Rev Stephen Rotluanga'n a beram pu tiang hmanga Cathedral kawngka pui vawi thum kikin he zahngaihna kawngka pui hi a lo hawng tawh a ni. Chu zahngaihna kawngka pui chu eng nge ni a? Keini, a bik takin Catholic ringtute tan hian eng nge tangkaina a nei a? Chu chu Bible-ah te hian kan lo hmu reng em? Tin, rinna kawnga kan kalnaah te hian eng nge a tangkaina tih kha venah hian kan zir ho dawn a ni. Chumi hma chuan chu zahngaihna kawngka pui hawna a awmna chhan Jubilee chungchang hi tawi te han tih rik hmasak lawk kan duh a. Hei Catholic Kohhranah hian Jubilee kan hman tanna hi a rei tawh khawp mai a. Jubilee kan hmanna hmasak ber kan hriat theih ah chuan kum 1300 kumah khan Pope Boniface pariatna ruahmanin February ni 22 Petera, Mithianghlim Petera Chair, Kut kan tih, Mithiang Chair of Saint Peter kan tih, Mithianghlim Petera thuneihna neitu a nihna, Kohhranina hriat rengna kutah khan kum 1300 February ni 22 ah khan he Jubilee hmasa ber hi hman tan a ni a. Chumi hnuah chuan kum 50 dan zelah Jubilee hi Kohhranina lawm chho va ni. Hun a lo kal zel a, kum 1475 Pope Sixtus palina hun lai atang khan kum 25 na panga danah he Jubilee hi hman a lo ni ta thin a ni. Chutah chuan hei Kohhran hian Jubilee hi tuna kan sawi tak kum 50 dan leh kum 25 dana kan lawm thin a kha Ordinary Jubilee, Jubilee pangngai ti ni a. Tin hei mi karah hian hun bik, hun pawimawh bikah hian Pope ten Tin, Kohhranin ti teh ang, tul a tih chuan Jubilee hi a ko thei a ni. Chu chu Extraordinary Jubilee kan tih kha a ni a. Extraordinary Jubilee hnuhnung ber hi kan Pope famta Pope Francis-a hun lai khan kum 2016 ah zah ngaihna kum kha Kohhranin Jubilee ropui takin a lo hmang tawh bawk a ni. Kohhran hian Jubilee hi, Ordinary Jubilee hi Kohhran history kan en chuan vawi 25, Kumin hi a vawi 25 kan lawmna a ni a, tin Extraordinary Jubilee hi vawi 11 Kohhran hian a lo lawm tawh bawk a ni. Kumina kan Jubilee, Ordinary Jubilee 2025 chu chu han chhut ila kan Lalpa lo pian atanga kum 2025 na a nih chu. A Jubilee kan lawm mek kan thupui chu Pilgrims of Hope tih a ni a. Beiseina zin kawng zawhtute beiseina nena khual zin kan tih kha lo ni ta a ni. Chutah chuan vawiina kan thupui, zahngaihna kawngka pui kan tih a hi a pawimawh em em mai ni. Jubilee chu ngaihdamna kum kan tih angin chu Pathianin a min ngaihdamna famkim Kan channa hun tha Kohhranin min siam sakna atan hian, kan dawn vena atan hian he zahngaihna kawngka pui hi a pawimawh em em a. A nih dan tur ang taka chu zahngaihna kawngka pui kantute hnenah chuan Kohhran hian Kristana Kohhran kal tlangin sual ngaihdamna famkim, tin kan sual min ngaihdam tawh te vanga purgatory-a kan tawrh tur te, he khawvela kan la tawrh tur te pawh ni ang a za vai a. Tlaitlak vekna plenary indulgence kan tih kha he zahngaihna kawngka pui a ni ang taka kantute hnenah hian Kohhranin min pe a ni tih kha Vawiinah hian kan hriat thar atan a tha awm e. Enga tinge ni leh kawngkapui chu kan hawn kher tih te pawh kha zawhna awm ve thei a ni. Chutah chuan hei in han en ila kan in theuh pawh hi han ngaihtuah ila kawngkapui nei lo in kan awm hi a rinawm lo a ni. Chutah chuan kawngkapui chu luh chhuahna maw kawngka a khar a nih chuan tukverh te inhawng mahse la mi pangngai tan chuan kawngka min hawn sak loh chuan luh enah kan en ngai lo va ni. Tin, kawngka lo inhawn huau chuan luh te chak awm thin a, lawi len te chak awm thin a ni. Chutah chuan kan Pathian thu kan en chuan Johana ziak bung sawm chang sarihah khan Tin Isuan an hnenah sawi leh a, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, kei hi beramte tan kawngka chu ka ni, tiin amah Krista hi kawngka a nih thu Chanchin Tha Johana ziak bung sawm chang sarihah khan Kristan a sawi a ni. Chuvang chuan he zangaihna kawngkapui hawn a ni kan tih hian chu kawngkapuia chu a entirna a symbol a ni mai a, chu kawngka a min lo lawmtu, chu kawngka kan kal tlanga chu amah Krista hmangaihna leh zangaihna a khat kha a ni tih hi vawiinah hian hre nawn ila, chu chu amah Kristan a thu ah ngei ki hi kawngka ka ni a tih angin amah Krista kan let lehna Amah nen pumkhat kan nih lehna hun a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Tin, chu kawngka chu Krista a nih angin, chu kawngka ah chuan lut satliah ringawt tur kan ni lo va ni. Sual inchhirna tak tak nen maw? Hnung lama thil awmte dah thain kan sualna te kan tlin lohna te paih thla a, Krista nena hma lam pan kan duhna lantirna tur a ni tih kha hria ila. Chutah chuan Krista hnenah Pathian zangaihna famkimah kan rawn intu lut a ni, nunna kan neih theih nan kan tih na a ni. Chutah chuan sual inchhirna te pawimawh em em a, chanchin tha Luka ziak bungkua, bung 11, changkua leh chang 30 ah khan tihian kan hmu a. Kik ro ti chuan an hawn sak ang che u. Tu pawh a dil chuan an hmu si a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a, tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni, a ti a ni. Chuvang chuanin chu zangaihna kawngkapui Krista a kan lut ve duh nih chuan kan kik ve ngai a ni. Chumi a kik dana te, zangaihna famkim dawng tura a kik dana te chu vawiinah pawh hian kan sawi chho dawn a. Chutah chuan kik tura min titu amah Krista ngeiin a kik dan tur a kohhran kaltlanga min zirtir te pawh kha kan sawi chho dawn a ni. Tin, he zangaihna kawngkapui hian Pathian zangaihna leh hmangaihna tawp ngai lo kha a entir a ni. Tin, Pathianah chuan kan him a, eng anga lo sual leh chak lo, tling lo pawh ni mai la. Chu zangaihna kawngkapui kana inchhina tak tak nena Krista hnen rawn pantute tan chuan chu zangaihna kawngkhar chhungah chuan himna a awm a ni tih kha He kumah hian a bik takin Kohhran in min hrilh hre nawn leh a. Chu chu Chanchin Tha Zawna ziakah vek khan bungsawm changkuah khan kan hmu a. Kristan, Kei kawngka chu ka ni. Tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, a ei tur a hmu bawk ang min ti a ni. Chuvang chuanin amah Krista a lut maw? Chu zangaihna kawngkhara lut te chu Pathiana inhumhimna kan hmu dawn a ni. Chutah chuan a lutin a chhuak anga ei tur a hmu bawk ang tiin Kristan min hrilh a. Chu zangaihna kawng ka puia tlak taka lut te chuan eng ei tur nge kan hmuh kan tih chuan chatuan nunna Kristan kan tan min dah sak a. Tin, chatuan nunna mai ni loin he khawvela kan la awm reng lai pawhin chatuan nunna kan neih theihna tura kawng pawimawh hrang hrang te a bik takin a taksa leh thisen te Chatua nunna kan neihna tura chanchin tha zawn a ziak bungruk a Kristan min lo tiam te pawh kha chu kawngka a tlak taka lut te tan chuan Krista hian min lo dah sak a ni. Chuvang chuan he kawngka hian entir a nei tha khawp mai tih hi vawiinah hian kan hriat nawn kan duh a. Chu kawngka pui he keini Aizawl Diocese te tan chuan Christ the King Cathedral kawngka pui Pathian zangaihna luipui he Jubilee puala entir nana, lantir nana hawnah khuan kan zain a bik takin keini Aizawl Diocese a ringtute kan theuh turin, tlak taka lut theuh turin Kohhran chuan min sawm tak meuh meuh a. Kristan a thu thianghlimah thupuan bungthum chang 20 ah khan tihian min sawm kha. Ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi Ka awi hriat a kawng i hawn chuan i hnenah ka lo lut ang a, i hnenah ka ei ang a, nang pawhin ka hnenah i ei bawk ang tiin Kristan thupuan bung thum chang 20 ah khan kan kiangah hian chu kawngkhar keimahni kawngkhar ve hi hawng a, A hnena lut turin min sawm a ni. Chutah chuan a thenkhat tan chuan khulai a rawn kal kher kher a van ho ve tih te pawh rilru a awm mai thei a ni. Chutah chuan Kristan vawiinah hian khu kawngka pui ka zahngaihna lan chhuah tirna khu i tan ka hawng a. Chu zahngaihna kawngka puia lut tur chuan i thinlunga chapona te, tul lo ni ai hriatna te, I finna ni ai hriat i dah san lutuk te kha paih thla in he kawngkhar, i thinlung kawngkhar, rinna kawngkhar beiseina nung nei tura ka rawn kik nei khawngaih takin lo hawng ang che, ka hnen lamah lo kal ang che tiin tun hunah hian a bik takin he Jubilee kumah hian Kristan nang leh kei ringtu a hmangaih te min sawm a, Kawngkhapuia lut tura min sawmtu Krista kohna hi chhang turin Kohhran tinte, mimal tinte inbuatsaih thar mawlh mawlh ang u tih kha vawiinah pawh hian ka chah a kan sawm nawn leh bawk che u a ni. Pope John Paul pahnihna khan ti hian a lo sawi tawh a, He kawngkapui hian sual atanga tling lo kan ni chung chung pawha Pathian zangaihna kan beiseina a lantir a ni lo ti tawh a. Tin, Thinlung inlam let, Pathian hnena kir leh duhna, Pathianin a hmangaihna a thinlung kawngkhar zau taka a lo hawn a, kan let leh duhna thinlung kan neih ve te pawh kha a lantir a ni tiin kan Pa Thianghlim Famta Pope John Paul pahnihna khan a lo sawi tawh a ni. Chu kawngka pui hawn chu a tunhnaia tih tha rem mi te pawh thenkhat chu kan lo ti mai thei a, A chanchin hun kal tawh a history tlem azawng kan tarlan te pawh a tha in ka hria. Chuti taka thil pawimawh chu Kohhran hian engtianga rei nge maw lo neih tawh le? Engtianga na sign nge maw a lo hman tawh le tih te pawh kha vawiinah hian han zir ho tel ta ila tha in ka hria. Hei vawiinah chuan Saint Peter's Basilica a Zangena kawngka pui bik a khuh hawn hmasak ber a ni thin a ni. Nimahsela history kan en chuan he zangaihna kawngka pui kan tih hawnna hmasa ber chu Rome-ah a ni lo ve tlat mai a. Pope Celestine pangana hun lai kum 1294 ah khan Santa Maria di Collemagione kan tia chu chu Aquila, Italy hmunah khuan a ni a. Chu Basilica ah chuan he zangaihna kawngka pui hi a hmasa ber atan Pope Celestine pangana khan kum 1294 August ni 28 tlai a lo hawng a. A rei lo khawp mai a, a tuk August ni 29 tlai ni tlakah khar leh a ni. Khati hun lai an inzirtirna ah chuan khami hun chhunga Confession kala Communion dawnga Lal tawngtaina sawi a, rinna puanna nei a, Pope tumna tana tawngtai te chuan plenary indulgence kan tih. Sual kan lo tih tawh te, Pathianin min ngaihdam tawh te avanga purgatory-a kan la tuar tur tin he khawvelah te pawh niang khang zawng zawng tlaitlakna kha an hmu a ni tiin Kohhran chuan a lo zirtir tawh a. Chu hmasa ber chu kum 1994 ah Pope Celestine pangana in a rawn tih chhuah a nih chu. Chu chu a hnu zelah pawh Celestinian Pardon kan tia, Celestinian ngaihdamna te pawh kan ti thei ang chu Mizo tawng chuan tih thu hmang khan August ni 28 leh ni 24 khan a hnuah te pawh hawn chhunzawm kha a ni ta thin a ni. Chuan tuna kan sawi lai mek Jubilee Puala zangaihna kawngkapui hawn a awmna hmasa ber chu kum 1425 chu rei tawh khawp mai. Kum 1425 ah Pope Martin pangana hun laiin Saint John Lateran Basilica, Rome ah khuan Jubilee pual Plenary Indulgence hmuh theihna zangaihna kawngkapui chu hawnin a lo awm tawh a ni. Tin, hei kan hriatna ti zau atan Saint John Lateran khu kan Pope Cathedral hi ni a. Hei Pope pawh Rome Bishop a ni mai a, Bishop te chuan anmahni biakin bik an thutthleng, thuneihna thutthleng te pawh kan ti thei ang chu dah nan nei thin a, chu chu Saint John Lateran khu ni a. Hei Aizawlah te pawh Christ the King Cathedral a nihna chu Bishop Chair a thuneihna awmna a nih vang a ni tih te pawh kha kan hriat tel atan a tha awm e. Chuan vawiin thlanga kan dah pawimawh tak em em Saint Peter's Basilica kan han tih mi thianghlim Petera leh Paula te phumna ni a kan hriatah khuan Pope Sixtus palina hun laiin kum 1475 ah khan hawn a ni. Saint Peter's Basilica chu a zangaihna kawngka pui rawn hmasak ber chu kum 1475 Pope Sixtus palina hun lain a nih chu. Tin kum 1500 Jubilee lai khan Pope Alexander parukna khan a kohhran a enkawl a, Pope Alexander parukna kha mi hun lai tang khan he Jubilee puala zangaihna kawngka pui hawn a nih reng reng hian Saint Peter's Basilica mi khu kan hawng hmasa ber tur a ni tih kha Pope khan thuthlukna a lo siam a, chu chu vawiin thleng hian a kohhranin a vawng nung chhunzawm ta a. Jubilee kumah Saint Peter's Basilica a zangaihna kawngka pui khu a hmasa ber atan Pope in a hawng thin a, chumi hnuah chuan Basilica Major Basilica kan tih a dang pathum kan la neih te, Saint John Lateran kan tih te, Mary Major te, tin Saint Paul's Outside the Wall kan han tih ho ah te khuan a hnuah hawn chhunzawm a ni ta thin a ni. Aw, chu chu kan hriat atan a pawimawhin ka hria. Tin, eng zahngaihna kawngka pui chu engtin nge awm tih te pawh ka rilru a lo awm mai thei a. Hei kawngka pui bik, Jubilee a hawn tur zahngaihna kawngka pui bik khu khung Basilica khuan a awm a ni. Chu chu Jubilee kumah lo chuan hawn a ni ngai lo a ni. Maw chu chu kan hriat ve atan a thain ka hria. Chu chu Jubilee kumah chauh hawn a ni thin a, Jubilee a tawp rualin khar nghet taka hawn theih lo tura khar beh tlat a ni leh thin a ni. Tin kan hriat tel atana pawimawh em em chu kuminah khan Pope Francis an kumin aw tun Jubilee kan hman mek pualah hian Pope Francis a khan Kohhranah history pakhat an siam leh a. Chu chu December ni 26 ah khan Rome hmuna zel kan tih tan in pakhat Rebibbia ah khuan zangaihna kawngka pui kha Kohhran history a vawikhatna atan a hawng ve leh tlat mai ni. Chutah chuan Pope Francis a khan heng tan ina awm mek te Beiseina mamawh tak tak tute hnenah hian beiseina dik tak a thlen hi pawimawh a. Anni pawh Pathianin a hmangaih a, he Rebibia hmuna zangaihna kawngka pui hawn a nihna hian khawvel pumpuia tan in zawng zawnga Pathian zahngaihna tam lehzual a lan chhuahna turin ka hawng a ni tiin a lo sawi tawh bawk a ni. Tin hei kan hriat tel atana tha chu tun hma chuan He zangaihna kawngka pui an tih hi Pope te hian a hawnna bik tuboh te leh hmanraw bik kha a awm thin a, Pope te hian a tak takin an va ti deuh bur bur thin a ni tia ni history kan en chuan. Mahse la kha kha hun an lo kal chho a khatiang a tih kha a lo hlauh awmna chin te tin a him tawk lohna chin te kha a lo awm ta a. Kum 1775 Pope Paul parukna hun lai atang kha chuanin khang kawngkhar kilhna te leh a then chu cement an chahna te pawh aniang khang kha Pope in a hawn hma khan an lo va chhu thla lawk thin a. Chuta tang chuan Pope in awlsam tein kha kawngkapui kha a lo hawng thei ta thin a ni. A ni kum lamah te pawh kan hmuhin ka ring, kan Pope fam ta, Pope Francis-a'n kha zangaihna kawngkapui an hawn pawh khan a kutin an kik kerh kerh a. A nama inhawng ruai ruai a nih kha maw? Tun hma ang kha chu a ni tawh lo va ni. A symbol kha a ni ta mai a ni tih kha kan hriat tel atan pawh a tha khawpin ka hria. Chutah chuan chu kuminah eng a ti nge? Tun hma zawng zawngin khumi Basilica, Major Basilica pali kan neih ah te chauh khuan he zangaihna kawngka pui hawn a ni thin sia. Engati nge Aizawl Diocese ah te hian kan va ti ve ngai lo ve, kumin ah hian kan ti hluai a tih te pawh kha ringtute kan thinlungah a lo riak mai thei e. A dik a. Tun hma zawng zawng chuan heng zangaihna kawngka pui te hi khung a bik takin Jubilee pual maw Plenary Indulgence hmuh theihna te hi chu a hetianga a bik takin Apostle te an phumna hmunah te an thlan te kan va kal a, khatianga tih tur tul te kan tih chuan kan hmu thei e. Nimahsela he zangaihna Jubilee puala kan hmuh bik ei chu khung Basilica, Major Basilica pali kan tih te ah khuan hawn a ni thin a. Nimahsela, kum 2016 kan sawi tak ang khan Extraordinary Jubilee Year of Mercy kan tih kha zangaihna kum kan tih helai pawh kan hre furin ka ring. Kan hman kum khan Pope Famta Pope Francis-a khan Pathian zangaihna zangaihna kum a nia. Pathian zangaihna hi helai hmun rawn thleng ve thei lo te pawh hian an dawnna tur hian ruahmanna siam a ngai a ni tiin Bishop te, Kohhran inkaihhruaina inrelbawlna kan hotute hnenah ein Diocese ah theuh a Cathedral a ni emaw hmun ruat bik Jubilee pual hmun ruat bik ah te he zangaihna kawngkapui Pathian zangaihna luan chhuahna hi he kawngkapui hi in lo hawng ve thei e tiin Pope in thu a rawn chhuah a. Chumi den chutiang bawk chuan hei tun Jubilee 2025 Ordinary Jubilee kan hmanah pawh hian Pope in thu chhuah a rawn neih ah khan a rawn tar lang leh a. Diocese tinah. Jubilee pual hmun ruat bik Cathedral a ni emaw khawilai emaw a remchan dan angin hmun ruat bikah he zangaihna kawngka pui hi hawn theih a ni eih hawng ngei ang u, ringtuten tangkai takin i hmang ang u ti a Pa Thianghlimin thuneihna a rawn pek kan Bishop-in he Aizawl Diocese-ah pawh chu Pa Thianghlim duhna chu tihlawhtlingin Pa Thianghlimin hetah Mi Thianghlim Petera te Isua Krista kaltlanga thuneihtu a nihna anga Pathian zangaihna famkim kan dawnna atan Christ the King Cathedral Kulikawnah February ni khat 2025 khan a berampu tiangin vawi thum lai mai Cathedral kawngkapui a kik a, Pathian zangaihna kawngkapui chu hawnin a awm a, amah a lut hmasa ber a, ringtu mipuiten kan zui a nih kha khangte pawh kha kan thinlungah a la riak rengin ka ring. Chutah chuan Jubilee puala zangaihna kawngkapui hawn a awm chu chuta tanga kan dawn kan sawi fo thin plenary indulgence kan tih dam lai ka nih chuan chu plenary indulgence beiseia confession ka kal thleng a tih tur tul te ka tih zawh thleng a Ka sual lo tih tawh tena hung an neih zawng zawng, purgatory a lo inchhek khawl tawh te, tin he khawvela ka tuar tur la awm zawng zawng te, khami thlengin a nghawng zawng zawng nawh rehna kha damlai tan chuan a ni a. Tin, kan hmangaih chatuan ram pan tawh te tana kan dil sak erawh chuan purgatory a dah a tih dan tur dik taka kan ti nih chuan purgatory atanga zalenna an hmuhna tura kohhranin he Thuneihna hi Kristiana kohhranah amah kaltlanga a dah a ni, a kohhran kaltlanga a dah a ni tih kha vawiinah hian kan hriat nawn kan duh bawk a. Tin, hei plenary indulgence hi damlai tan phei chuan hmuh hi thil awlai a ni lo khawp mai a. Kuminah Jubilee kumah khulai zangaihna kawngka pui kana kan tih tur tul te kan tih ve hram hramna atanga kan han hmu thei tur te pawh hi kan han hmu thei te pawh hi a lawmawm hlein ka hria. Chutah chuan hei Indulgence chungchang a kan sawina te pawh khan chiang leh zuala hre duh kan awm a nih chuan en tur a awm ang a. Chu plenary indulgence kan hmuh dawn chuan enge kan tih tur, enge kan tih ngei ngei ngai tih kha tawi tein kan sawi lang leh lawk duh a. He Jubilee kum 2025 puala khu zangaihna kawngkapui kumin a hawn a awm mek a hi. Jubilee leh hunah hian an hawng leh ang em? Pope ten Diocese tinah hawn theih turin ruahmanna an la rawn siam leh ang em? Tih te pawh kha hriat a ni lo va ni. Chuvang chuan he hun tha kan neih lai hian bawhpelh lovang u tih kha kan nge nawn leh cheu a. Chutah chuan he Jubilee 2025 puala Plenary Indulgence beiseitute tih tura kha Kohhran chuan tiang hian min hrilh a ni. Plenary Indulgence beiseitu chuan duhna thianghlim tak nen Plenary Indulgence hmuh ngei duhna beiseina tak tak nen a lo kal tur a ni tih a ni. Chuvang chuan remchang a rawn kal ve satliah ringawt te kha a ni lo a, thinlung chhungrilah Plenary Indulgence hmuh beiseina duhna kha kan nei a ngai a ni aw, chu chu kan thinlungah ri rawh se. Tin sual inchhirna kan nei a ngai maw? Pathianin kan sualina a nghawng thil zawng zawng te min nawh reh sak dawn a, min tlai tlak sak dawn avangin chu Pathian hmel lo ti mawi lo tu kan sual chu Pathian hmangaihna lak atanga min la hrangtu kan sual avanga kan inchhir a ngai. Zangaihna kawngka chungchangah khan chiang takin a tir lamah pawh khan ka sawi tawh a. Chutah chuan zangaihna kawngka puiah chuan kan sualte hnung lamah dah thain beiseina nen Pathian zangaihna rinchhanin hma lam pan ka duh a ni tih lantir nan zangaihna kawngka pui kan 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 tih tawh kha. Chuvang chuanin sual inchhirna tak tak kan neih kha a tul a. Tin, plenary indulgence beiseitu reng reng chuan confession kan kal ngei ngei a ngai a ni. Naupang chu sawi lova leng ni rawh se maw? First Communion dawng tawh kan nih chuan Inremlehna Sacrament-ah Plenary Indulgence pualin Inremlehna Sacrament kan kal ngei ngei a ngai. Chu chu a kohhran hi zau khawp mai a, a nia khan kan ti nghal thei a nih chuan ka ka duh thusam a ni. Kan lo ti thei lo palh a nih pawhin ni 20 aia tlai loah ral hmain tih ngei ngei tur a ni tiin kohhran chuan min zirtir a. Tin, Communion thianghlima tih thar an ni bawk tur a ni tia ni. Communion thianghlim mahsa a ni kher lo thei a, Communion service chauh pawh kha a tawk a. Communion thianghlimah khan Krista nen pumkhat kan ni a ni. Min lo kuangkuahtu nen pumkhat kan ni a ni tih lantirna atan khan Communion Thianghlim kha kan dawn ngei ngei a ngai a. Tin, Isuan he khawvela a aiawha Kohhran enkawl tura a dah kan Pa Thianghlim Pope a bik takin he zangaihna kawngka pui a lut a, Pathian zangaihna famkim kan hmuh theihna tura he hun tha min petu kan Pa Thianghlim Pope leh a tumna atana kan tawngtai ngei ngei kha ngai bawk a ni tih a ni Kohhran chuan. Chutah chuan Pa Thianghlim Pope tumna atan chuan eng tawngtaina pawh hman thei a ni a. A lo berah kan Pa vana mi chibai mari leh ropuina tal hi chu sawi ngei ngei tur a ni tia ni Kohhran chuan tin tawngtaina dangte pawh kan hmang thei ang. Tin ka kan hrianga Jubilee pual tawngtaina te kha biakinn tinah kan sawi a, kha Jubilee tawngtaina pawh kha Jubilee puala he Pathian zangaihna luipui hi luang liam a nih angin kha Jubilee tawngtaina te pawh kha kan hman a ngai a. Tin, tuna kan sawi mek zangaihna kawngka pui khu kan rawn kan ngei ngei a ngai. Aw, chu chu kan hre dawn nia. Chutah chuan chu kumin Jubilee puala Plenary Indulgence beiseitu chuan khulai Cathedral hmunah kan rawn kal thei a. Chutah chuan Plenary Indulgence hmuh tak tak duhna thinlung kan nei anga, sual inchhirna kan nei anga, Confession-ah kan kal anga, tin Communion thianghlim kan dawng anga, Pa thianghlim tumna atan kan tawngtai anga, Jubilee tawngtaina kumina kohhranin min buatsaih sak a kan hmang anga, tin zangaihna kawngkapui kan kan chuan chung thil tul te kan tih chuan Plenary Indulgence kha i tan i dil a nih chuan i tan i hmung a, i hmangaih he khawvel chhuahsan ta tawh tan i dil a nih chuan Purgatory a tuar lai zawng zawng te kha Lalpan a lak kian sak dawn a ni tih kha kan hriat atan chu chu Pathian zangaihna kawngka pui tuna a hawn a awm mek hlutna leh pawimawhna a ni a, ringtute hian kan ngaih pawimawh a ngai tak zet zet a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. Chuan chutianga khu biakzin rawn nei te Christ the King Cathedral Pathian zangaihna kawngka pui hawnna hmun a nih angin kan Diocese tan chuan Jubilee puala hmun serh bik a ni. Chuta Plenary Indulgence beisei lo kalte chuan khang thil hrang hrang kha an ti tur a ni tih kha kan sawi a. Khang an tih leh mai piah lamah khan tih ngai kha tlem a la awm ve a ni. Aw, chuvang chuan Plenary Indulgence hi thil dawn mai awlsam a ni lo va nia. Chutah chuan kan Pa Thianghlim ina he Jubilee puala Plenary Indulgence kan hmuh theihna tura thu a rawn chhuah khan ti hian a sawi a. A pakhatnaah chuan Pilgrimage kan tih biakzin. Biakzin chu Jubilee pual hmun serh bik zangaina kawngka pui rawn kan tura rawn kal te chuan biakzin rawn nei te chuan khu biakinah khuan zangaina kawngka pui an rawn kan hnuah khuan Mass Thianghlim te pawh An neih theih a, a bik taka hlan te pawh neih theih a ni a. Tin, Mass Thianghlim a nih loh pawhin a bik taka Pathian thu zir hona hun te pawh kha eng emaw chen tal neih theih a ni a. Tin, a nih loh chuan Kraws kawng zawhna te pawhin rawn neih theih a, a nih loh chuan Rosary te pawh sawi theih a ni, a ti a ni. Chu chu biakzin rawn nei te khan chu Mass Thianghlim te, tin, Pathian thu zir hona te, tin, Kraws kawng zawh te, Rosary sawi te pawh kha biakzin rawn nei te tan chuan a thil tih ngei turah Kohhran chuan a dah a, eng emaw ber kha a vai khan a ni kher lo a nia. Tin, option pahnihnaah chuan Jubilee pual a hmun thianghlim serh bik tlawh tih tawp khan a rawn dah a. Chutah chuan Eucharistic Adoration maw, Adoration te, Meditation te rei tawk fang in nei anga a ti a ni. Tin, chumi inneihnaah chuan inneih piah lamah chuan kan Pa vana mite rinna puanna te, Nu Mari tawngtai puina te indil bawk tur a ni ti a ni. A bik takin kan Pa Thianghlim hian he zangaihna kumah hian Nu Mari, Kristian te min tanpui var tu, kan kianga awm reng Kristan, Krista nu ni tura Pa Pathianin a rawn thlan Nu Mari hi i ngaina leh zual ang u, a tawngtai puina te hi nasa leh zualin i dil ang u tih kha he kumah pawh hian Kohhran hian a ngai pawimawh khawp mai a ni. Tin, hei plenary indulgence hi maw Kohhranin min zirtirnaah chuan ni khatah hian plenary indulgence pakhat chauh hmuh thei a ni tih a ni. Chutah chuan nangmah tan i dil a nih chuan i hmangaih kal ta te tan khan plenary indulgence ni khatah khan i dil tel ve thei tawh lova nih chu. Chutiang bawkin thlarau kal ta te tan pawh mi pakhat tan plenary indulgence pakhat kha ni khatah zel a ni. A va buaithlak awm ve te pawh kan ti mai thei. Chuvang chuan hetianga Pathian khawngaihna luang liam te hi awlsam taka neih theih kha a ni bik lo va ni. Aw, chu Kohhranah Pathian khawngaihna a luang liam nasa a, chu chu Kohhranin a hre chiang a, a kan pawp te pawn an hre chiang a, chuvang chuan hei keimah keini pawh Rome a kal thei lo te tan pawh helaiah Aizawlah min han siam sak a nia maw a ropui asin. Tin chutah chuan he Jubilee puala kan han van neih leh zelna chu kuminah hian indulgence ni khatah. Kohhranin pakhat chauh in hmu thei tia min zirtir rualin kumin Ordinary Jubilee 2025 ah hian pahnih hmuh theih dan kha a awm a ni. Chu chu ngun takin lo ngaithlai la. Chutah chuan mahsela minung tan khan maw la dam lai ka nih chuan dam lai dang tan ka dil sak thei lo aw plenary indulgence kha mahni kher kan kal a ngai mahni kan ti ngai nimahsela mi thin nih chuan a tute pawhin an dil sak thei a. Chutah chuan plenary indulgence kha nangma tan leh a vawiinah hian khawnge kan hmangaih tu maw kal tawh te tana kan lo dil sak duh a nih chuan Ti hian Kohhran chuan a thu chhuah ah khan Pa Thianghlim hian a rawn sawi a ni. Mithi tawh tana i dil sak duh a khami ni ah khan indulgence nangma tan leh i hmangaih kal tawh tu maw ber tan i hmu duh nih chuan hetiang hi ti tur a ni ti a ni. Extraordinary charity in ti ngai ti chu chu hei midang tanpui maw a satliah ni lo tlema a satliah kan tih thin mual pel deuhin midang tanpuina kawngah kei pen tur a ni tih a ni. Tin chutah chuan indulgence kan dil a thil tel te communion pawh kha vawi hnih kan dawn ngei ngei a ngai a. Chutah chuan communion service ringawt kha tawk lova Mass thianghlimah i tel ngei ngei a ngai a ni Kohhran nia ti bawk a ni. Mass thianghlimah i tel anga communion thianghlim i dawng anga tin extraordinary charity kan tih hemi mite kan tanpui satliah ni lo deuh hlek a Uar deuh takin kan hmangaih kal ta te hming khan thil tha kan ti tur a ni tia ni. Tin Pope tana tawngthana te tih vel te kha chu kha chu a ngai vek a. Tin tisa lam kawng a ngil neihna hnathawh pasarih kan tih ril ṭam te, ei tur pek, tuihal te, in tur pek te, silhfen, a tlachham te, thuam te, tin damlo te kan kan tih te, tan ina awm te kan kan tih te, mithi phum, chenna in neilo te chenna in siam sak kan han tih ang chi ang te pawh kha Maw? Nasa leh zuala kan ti nih chuan he khawngaihna hi kan tan daih in awm a ni tih kha he zangaihna kawngkapui kantute hnenah hian Kohhranin min zirtir a. Pa Thianghlim malsawmna tih te pawh hi awm a, hei erawh hi chu zangaihna kawngkapui kantute tan ni lovin plenary indulgence beiseitute tan a nih avangin indulgence chungchang kan sawinaah khan kan sawi lang tel tawh a ni. Chuan hei Zawhna a awm mai thei a, Cathedral ah chuan duh hun hunah kan rawn kal thei em mi? Engtianga tih tur nge niang? Engtin nge rawn tih dan tur pawh kan hre si lo a tih te pawh kha a ringtute a thinlungah hian a riak mai thei a. Hei kumin 2025 June thla thleng hian Group 20 chuang Cathedral hmunah khuan Plenary Indulgence beiseiin Jubilee puala hmun serh bik a nih angin biak zin neiin group 20 chuang an rawn kal tawh a, mihring ang phei chuan an thahnem tawh khawp mai. Chutah chuan a rawn kal tura ten hei bialtu puithiam tunah chuan Parish Priest Rev Father Joseph Lalbiakthanga kan Vicar General ni bawk a awm a, a hnenah a chumi hunah chuan hei Father Jubilee pualin plenary indulgence rawn neih ve kan duh e, dawn ve kan duh e nen tiang a, in rawn hrilh hriang a. A nih loh chuan Assistant Priest kei Rev. Father Gabriel Vanmalsawma pawh min rawn be pawp thei a, keinin a tul ang zelin ruahmanna kha kan lo siampui dawn cheu ni. Confession-a thu tur puithiam te pawh kan lo ngaihtuah sak zel a, tin a la rawn kal chin chin te pawh hi a ei leh in tur te pawh kan Parish Priest thahnem ngaih kan Parish Priest leh Kohhran mite thahnem ngaihna zarah ei leh in tur te pawh hi kan lo buatsaih sak ve thin a ni, a rawn kal a te tan tih te pawh kha kan sawi lang tel ni sela chutah chuan inthlahrun tur a awm lo a, tin a tih dan tura te pawh kha kan lo kawh hmuh vek ang che u. Tin helai Catechist John Lalthuamliana kan nei a, ani pawhin he biakzin rawn nei te, Jubilee puala zangaihna kawngkapui rawn kantu te a lo kai hruai thin a ni. Chutah chuan enge kan tih thin tih te pawh kha in lo hriat ve duh takin hei len hun vel lai kha chuan Cathedral tualah khuan Cross kawng zawhna kha Pa Thianghlim pawhin a lo sawi kha kan nei thin a. Cross kawng zawhna kan neih zawhah zangaihna tawngtaina nen zangaihna kawngkapuiah kan lut chho thin a ni. Tunah erawh chuan a tlangpuiin Cathedral tual remchang laiah khuan kan awm khawm a, a chang chuan a indulgence chungchang hrilhfiahna te kan han nei a tawi tein a huhoin zangaihna Pathian zangaihna dilna tawngtaina nen zangaihna kawngkapui kan pan chho a. Chuan zangaihna kawngkapui hmaah khuan kan ding leh a. Chutah chuan tawngtaina bik a awm a, chu tawngtaina chu khu Cathedral hmunah khuan kan dah teuh mai a, chu tawngtaina bika chu zangaihna kawngkapui kan thlen khan a huhoin kan hmang leh a, zangaihna kawngkapui hmaa tawngtaina kan hman zawhah Chu zangaihna tawngtaina kan hman mek a chu biakin chhungah lutin luh pahin kan chhunzawm a, chu zangaihna tawngtaina chu kan sawi zo thin a ni. Chuan Sacrament nung pho chhuain a lo awm a, Adoration in a chhunzawm a. Chu Adoration kan han tan phat chuan nichina kan sawi tak hrang hrang te, Pa Thianghlim Pope tana tawngtaina te, Jubilee pual tawngtaina kan han tih ang chi te kha a huhoin kan hmang phawt a. Chumi kan hman zawhah chuan puithiamte confession-ah kan thu a, tikhan indulgence beiseitute kha khulai hmunah confession te an rawn kal thin a ni. Tin, khawpui kohhran thenkhat te hi chu a hma zanah te, hma niah te, tin a dawn niah te an parish-ah remchan dan angin confession kal lawka rawn kal te pawh an awm thin a ni. Tin, a duh tan chuan khulai confession kal theihna hun kha chu kan lo siam sak zel a ni tih te pawh kha hre tel ila chuan chung confession te an neih zawh vek hunah chuan an neih lai khan adoration te ti khan rosary te sawi a tawngtaina hun lo hman a ni a. Chuan kan zo fel vek hnuah malsawmna sacrament nung malsawmna kan inpe a. Tin, chumi zawhah chuan plenary indulgence hmu tura thil tul dang pakhat Communion thianghlim tal an dawng tur a ni tih kha tlema lo rei deuh thin avangin Mass hi chu kan ti vak lo a, Communion service kan nei leh a, Plenary Indulgence beiseitute zawng zawng khan Communion thianghlim an dawng vek a, malsawmna nen khulai hmun khuh an chhuahsan thin a ni tih kha helaia an hun hman dan thin tlangpui a ni. Chutah chuan tumah inthlahrung lo ula. A group ang te pawhin rawn kal zel rawh u. Tin, a mimal anga kan rawn kal a nih pawhin, kan lo buaipui hman lo palh cheu nih pawhin khatiang kha chuan tikhan mahniin a ni khat a tlak nghal duak maw? Hetah pawp tum nana tawngtaina te kha in rawn nei anga, Jubilee pual tawngtaina te in nei anga, sual inchhirna nen zangaina kawngka in rawn kan anga, biakin chhungah hun rei tawk fang in lo hmang anga. Tin, confession kha remchang hmasa berah chu rial rei vak tur a ni lo nih chu. Chutiang bawkin communion thianghlim pawh a nia, in lo dawng thei lo palh a nih chuan a ni hnaih remchang berah a rang thei ang berin communion thianghlim te kha in dawng ang a, chutah chuan kohhran hian plenary indulgence kha in dawng ve a ni tih kha a min hrilh dan a ni. Chutah chuan a tawp Tlangkawm nan chuan chu Pathian zahngaihna kawngka pui i tan leh ka tan a tuna a bik takin he hnai te Christ the King Cathedral ah hmuna zahngaihna kawngka pui hawnna a awm mek nichina kan sawi tak tih tur hrang hrang kan sawi te ti vek te tan hian enge lo thleng kan tih kha han hrilh nawn leh lawk cheu ka duh a. Chu plenary indulgence rawn dil a nih dan tur ang tak nichina tih tur hrang hrang kan sawi te tha taka rawn ti kha chuan Ama tan a dil a nih chuan khami puala confession a kal thleng a, sualina a thlarau a nghawng a lo neih nakina kan thlarau ina hetah kan thih hnuah pawh purgatory kan la tuar tur zawng zawng te kha khami hun thleng a kan lo chhiat khawl tawh te kha nawh reh vek a ni. Tin, i hmangaih chatuan ram pan tawh tana plenary indulgence khu zangaihna kawngka pui kaltlanga tih tu tul te ti vek a i rawn dil sak a nih chuan i hmangaih Tuna purgatory a awm mek khan Pathian zangaihna famkim a chang dawn a ni. Tin, keini ngei pawh khulai zangaihna kawngkapui kantute apiangin rinna kawngah tih tharna, chak tharna maw, huaisenna thar, Pathian nena inpawhna tha lehzual kan nei thin a ni khu. Hei group tam tak an rawn kal tawh a, a lawmawm an hlim em em thin a ni, an lawmhaw em em zel a ni, chu chu kan hlimna a ni. Chuvang chuan Pathian nena inrem a, a zangaihna kawngkapuia a zangaihna ang chunga intuk luh hi a thlamuan thlak a ni tih hi vawiinah hian kan thinlungah hian rinawn sela, tin zawhna a awm mai thei a, engtianga rei nge inhawn dawn tih te pawh ka zawhna a awm thei a ni. Chutah chuan He Jubilee kawngkapui hi kan pa thianghlim ina kha hemi puala lehkha document a rawn tihchhuah khan chiang takin kan hmu a. Rome leh a chhehvela Basilica leh khawvel hmun hrang hrang heng Cathedral hrang hrang khawvel hmun hrang hranga Pathian zangaihna kawngkapui hawn hi December ni 28, 2025 ah khar vek tur a ni tia ni. December ni 28, 2025 thleng hun kan nei a nih chu. Chutah chuan khar vek tur a ni ti a. Nimahsela, a main ber a kan tih Saint Peter's Basilica, Mithianghlim Petera leh Paula te phumna hmun ah erawh khu chuan January ni ruk Epiphany kutah he Jubilee hi, he kawngkapui hi khar a ni ve thung dawn a ni tih kha vawiinah hian hre nawn ila. Chutah chuan hetiang ang Pathianin hun tha, hetiang ang Jubilee ropui tawng theia thleng theia Pathianin nang leh kei min la voh bik hi Pathian nena lawmthu sawi mawlh mawlh chungin he zangaihna hi i hmang tangkai ang u. Keini na a a ni lovang a lo ti ve mai mai chi ni lo. Kohhranin kum sang tam a lo hmang tawh a, Pathian zangaihna luan chhuah tir nan kum sang hei Zoram Catholic ten kum zana kum inah kan hmang ve dek dek chauh a ni. Pathian chungah thinlung taka lawmthu kan sawi rualin a kum a la tam lo va ni. Nimahsela heng Jubilee puala zangaihna kawngka puite pawh hi chu kum sang eng emaw zah kha hawnin a lo awm tawh thin a, mi tam takin Pathian zangaihna famkim dawn nan an lo hmang tawh. Chuvang chuan a ringa pantu piangte Lalpan a lo kuang kuah thin a ni tih kha vawiinah hian hre nawn ila. Chutah chuan Zawlnei Isaia'n bung 55 changruka min hrilh ang hian, Hmuh awl la awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a la hnaih hle lai hian amah chu au rawh u ti a min sawm ang khan kan kiang a, he Pathian zangaihna luipui luang chhuak awm mek hi thal theuh turin mimal tinte, Kohhran tinte, Parish tinte inbuatsaih ila, he zangaihna kawngkapuiah hian i lut ve ngei ang u. Pathian zangaihna kan tana dawm hi i chang theuh ang u. Hmangaihtu ang chhungah hian intu lut ila, chutah chuan himna leh thlamuanna a awm thin a ni tih hriain thinlung takin haw u. He Jubilee hlimawm tak hi hmanga Pathian khawngaihna luang chhuaka hi hlim taka thal theuh turin thinlung takin ka sawm cheuhin duhsakna sang ber kan hlan bawk cheu ni e. Lalpan mal min sawm theuh rawh se.